Pasalțha, Keisata, bungrukna, Ziaktu, MS Hrawte, Riangvawn Hrai choi. Nula tlangwal ten anlom ten na hlim nui bok chunga bu an han la chu. Ani tan chuan kumpuiling leta an dam chan ra seng an ni boka an va hlim te reng em. Ni chu savia vin trang ul ma se. Ram nga choi vel kara khosa an ni boka. Lengi ba sam leng siya va thlifi min an chem heu ta ka chuan. An nilum torpo tizia in an beka than tui luang ngiai te chu a chem hil diaka. Sei pui wang kho hrai choi kan ni nga ye. Tu wang kho dang kan ngai hleyang. Ru asur le chak ai ang. Nia sat le her ot ang. Zo kai perte ang thap kan ni nga ye. A chak la kan chak. Hei ma lei. Khoi nge I han bei tak te ang o. Tia au thatin bu chu an han ata a. Karlova mei thai thloma tia chu an nor ko pop mai reng ani. Nu le pa te poin an fa te ho an lom rual te ne na bu la an han in chou phur vel thom chu. Rala tanga lo ngai tha in an wang lai hun angai tir hlom hle ni tur ani. Tuna zong wang lai ni te liamin an chuai ta ti in an suang tua narama an cheng vong hlom renga. Keisata te thian dun po. Keisata te lova chuan anu hovin bu chuan at ve ngau boka. Midang te angin nula lom tur reve heklo. Sia po ni se ke ni ang mei thai farha lu bok veng tlabirami le ngal hi. Tu fa takin nge min han lom du te lulang ni. Ka thian anen hian kanin me tok che. Keisatan ati miawa wangin an thian dun chuan kumpuiling letin an in lom mai thin ani. An ri te ho bu la han au that thom chu ngai thla in an va hlim tak ve o. An ni khat na po tam om mange. Chon thanga chuan an ti chuara. Chona. Kan ri te thom chuan I lunga len deuem ni le. Nui var pa hian pi thang pui chuan an tia. Kanu thang pui len ran love. An ri a tha deuh em maya kan ti deuh mai mole. Chon thanga chuan a lo ti liam ve le maya. Keisata chu han nui deuh sukin. Lo hlim mai te se. Hei ke ni po kan hlim em hi mo. Thian dang kan ngai chuang hlei nem. A lo ti ve luka. Nie taia te u apoi ngot mai. Thian zinga po tel ngam ve lo tur khopin khuanun a lo duang mai cheu hi chu. Ana vong takani hi. Eng aya nge ni farha ni turain lo pian ve kher ni o. Thian zinga po hlim takin inom ve ngam lo chu ni sia. Thangpui chuan an ti chuak sapa. E khai kanu thangpui. Nga nge chu tiang te han in ngai lung chiat viu ni. Tu hinge farha big liu tura lo piang chuak chuang le. Tu man farha ni hi kan du hau lovang. Ke ni po kan du wanga farha kan ni lova. Kan chak wanga nam chom ni la kan ni hek lo. Min tha tu te atangalal nam kan ni ve miu lo wanga ni maya. Kan du thu wang ni tat si lo. Tin he tianga farha ni big tur liu hian kan piang big hek lo. Eng po ni se khuanun kanom dan tur hi chu alarel fel nge yang. Chunga puwana khian bok khupin min thlir rengania. Eng tikai mo chuan an hu sit thin. Nam chom farha lu bok an ti te hne na hian. Tran puina dilin an la au ruai nge yang. Chon thanga chuan an ti chara. Keisata poina thian pa thu soi chungoi renga lo ngai thla in. Bu chu a at mola. Tharui nga ti taka a ma chu duak maya. Anu le a thian pa chon thanga chuan an hnunga an dor maya ni. Nie, chin lunga chuak. Tlang tina cheng, chak thlang chim le mara om te hi. Kan bulak dan te hi ain ang lo nuai thina. A thenin par lakin an la a. Bu vui china an ata. Emin an phur luk thin. Then khatero in bu kung engemo china an at bung moka. Aphal angin an la a. Tholai mun rem changa an da thlia. Chu an sengkhom le a. Mun rem changa Khawzawl thatak siamin an vota thin ani.
hemi trumpo hian Keisata te po hian an bu te chu par lak lovin akunga atin bu phal angin an la ani engemaw chen bu an lak le hnu chuan chofak turin an loi taria chuti lai mekin thingphur ho hun bor vela seipuilal inalu dil mikhual tlangwal pathum te chu luka puya tanga chik fe a han melvung vungin avai bel pak tual pa hian khoi kho tuiliak nge mo in ni le lalpa zalianan anti ramdeu muk chuan lalpa keni hi mar chak lama om chon chim kholal chong hluta khotlangwal te kan ni fen ngo nam kan ni a ipuina dil tura local kan ni tlangwal pakhat chuan antia chu tiang ani chuan lo lu to engpo ni se in thuken po chu uluk takin kan ngai thlapot aniang chu lal zalianan anti damta khluama chuan mikhual tlangwal te po chulal ina chuan an lu ta khaile eng thu hlange inron ken ber chu nia eng tiang zonga kapuina chu ron dil ngot mai nge mo in ni chia chu le han soi ta po cheu kan lo ngai thla niang chu kan ha hol zong te ni ngai chuan ati dan po omma na lalpa zalianan anti chuan an zinga phanchang deuh ber pakhat chu han ding hluain an hming te chu han soi te in lalpa kan lo kal chan chu hei hiani keini fen ngo ho te hi marlama tanga ron lut sukte hovin min ron ti buai fo mai thina kan nei engkim min chu sakin an du in min soi sa fo maya chu tiang ani awang chuan kan lalpa chong hluta chuan kan sai lo lal ro pui zaliana hian heng ho te laka hian min hum the ani chuan keini fen ngo nam te hian kan za in kan bel vekang che ati ani lalpa anti char chuan lalpa zaliana po ain ngai tu na sa hle mai heng fen ngo nam te hi sukte ho laka ahum theya an zawaya seipui khua pem hruaya a hruai vek thei chuan afapa zanguran alal thu thleng aluatika po heng ho te hi khua le tuya a chomzel thei don ani ti te chu angai tu na sa hle mai ani chuan sukte ho chu khoi khuang e an ni a khoilama tanga ron tlalu thin nge mo an ni chiale ti in dil chu deuh tak hian lal zaliana chuan an zot non le a chu pa bok chuan lalpa vangai tlang pela ron tla thla an ni ome sial mar khua an ni nge a an lalpa chu mang ro lian ani an ti chuan a tha e engpo ni se kau pa te u eng tia han ngai tu tur nge ni don hei kan chon chim fen ngo ho te chuan kan puina an ron dil tlat mai chu ni a kan pui thei chuan an zawaya kan hne na om an in tiam hil maya eng tin nge kan han tiang le lalpa zaliana nan ti char chuan lalpa engpo ni se kan Pasalțha te po kan thu hla hi han ril ve hrim mai la chu tiangan zawaya mi an bel thei don phot chuan manganga kan puina di la khing chen ramatanga local tawang wang chu beidonga hotir ngot thu vom su upamin hreizona chuan anti deuh chuara nie lalpa chu tianga kan fen ngo ho chuan anti thei don ani ngat zongin atluka tha om chuang nang kan lian zel don zunia ma se in bum na te hi atelani vai zongin an nuam salo hle don ani atui bur muam chuat onga han pik puat pa chuan upa ral aya chuan alo ti ve bula ole chu tiang ani chuan zanlama kan chin tur chu chiang thei tura ngai la a tha nge nang ni po in lalpa chong hluta hne na chuan ti hian ka thu hi thlenang cheu in duang chuan sukte ho chu kan be nge yang ma se nang ni po in thu tiam angin in om nge turani chu tiang ani lo vai zongin thila poi viu don ani amai ro chu bulu chu lai te ni a tun maya chuan kan ron thok chuang man lo mai thei ma se rei kan rial hau lowang ti thu hi lo hril nge yang cheu lalpa zaliana nan ti chuan ole lalpa kan lom hle mai I thumin thla chu kan lalpa chong hluta hne na chuan kan lo thlen nge yang engpo ni se lalpa hei ala ma viu maya zan riak lovin kan hole ngal maya nge
kar konga kan riak zok mayang kan ei tur fang fai enge motong min pek thei chuan kan lom hle ang mi khual tlangwal zinga an ho tu pa chuan an ti dap dapa tai te nu kha kan nau te kha konga an ei tur fang fai kha han tham chu sak tak ro lalpa zalian an ti sup chuan lalnu sang hluni chuan rang takin an mi khual te ken tur fang fai chu fai re la tang chuan la chuakin an kol zala chuan an thun sak ngal sok soka chuta mi khual tlangwal te po chuan man mo takin an chua san ta ngala chutiang bokin lo sul ho hun vela chuan bulu chu alo lamaliam te po riak lo tur te chu kholam panin an ho sap to a Keisata te po in nikhat vel am taka an zaile chuan an zo ve to mai don ani ama apalianin tharuyanga mai pialama akuta rangin bula ka chak em maya trana han la tak mai zong nitam la kani hau lo baka anu pui pi thang pui po hi na tho lama chuan nu mai lo tak alo ni ve bok nen ama ala thalai ang reng boka chung rual lo tia zet po nei se an nu faringot po hian an hne so hle don ti hi a hriat reng mai chuwa chapa chon thanga po hi na tho lama ngat hi chuan papa ngai chung hratani ve tho mai bok apum ruwa po te than lo thasui po nei ve tho khat takani ma se a thian pa Keisata hi apalian em maya a hlia khu zawani bera chuti ni lo se papa ngai chung lamani ve tho awang hian soi hata hlo ve nge yang e khai nawa kha in lo mani mo tiru ho zairel tong umiang ho hun viau to nia hei bu in wanga don vele zaitur la latam ni ni khatle ka chun in la zolo to pangle rala tangin kan han thira ala thanem khop mai kati ke ni zong eng roi kanang don tlat lo zu vainan khoina sadewa hop khop po hi kan thar ngu tange mo chu Pasalțha thang du la chuan an tilu lunga eng roi kan nei lowang hei kan zo chuan ni ti der mai ka pathang dul ti in Keisata chuan alo chang vara e khai eng roi kan ni lowang e ke ni te ang lowa zong hanen reng point tama ho lowang ti la a ching reng mai ti ru tai te hei pathang du la te po an ron chho to hi mo holam kan hnai to mai don em niang Pithang pui nan ti zom zat ta ka chuan Keisata po in ni e ho chu a hun viu to ni ti ro thiana kan tlai lu tu ka nge kapuin ron ho ma turin min ti tak khamo ti pa han in siam zungin kholam pan chuan kalan siam ta nga la ka upa tele ka Pasalțha te u hei zanina kan han in ko khom rem rum na chan chu engdang ni lovin thilpoi mo tak mai ani a voin thingphur hon hun bor vel khan mikhual kan nei hlau maya nila zan riak lovin an hole dai to mai boxia kho chaklama om fen ngo nam chon chim khop tu lalchong hluta chu marlama tanga ron tla tha sial mar sukte hovin anti buai fo mai ani oma anni ho chuan min pui thei chuan kan za in kan belang cheti in tran pui min nge na anni ho zong an zawaya kan khom thap theina turani don ani chuan chu aya tha chu a om don chuang em niang baka Chhingchhip ramatanga kan puina be se aron kalta chu beidonga han siam ngot chu kan thla tu te atangin ke ni sai lo lalte hian kan tingai lova chu wangin engtika nge kan fe chu atheyang kan ngai dan te han soi howila a tha ange lalpa zaliana chuan avai bel paktul tulpa hian anti chara nang mevin thuilo thla to si chuan kan chet chu nge yangai don ani chu lalpa amai ro chu bulu chu lai te kan nia hun reilo te chu kan la ngari awangai mel ve mole kan bu te po hun rei tak lak chu ani karing to hlom lova Pasalțha thang se an ti dap chuan ni elalpa kan Pasalțha soyang khan kan thu chu ni te se thu dang alaya chuan mana kan lo soi thoi to kha han thial non le lok ka duwa hei in zali zen zon kan lo ni tareng maya kan zol buk po hi mun nia kan sakangai to tak mai do ne
kan leng to lo lam chu ni ta kan valu pa te soi thom hi ka hre zau zau to ni upamin hreizona chuan an ti ban deuh char chara hiau chu tiang te ni chuan zolbuk chu hmun hnia kan sanga ti nia zolbuk hmun ni meu nei nga ya kan han om tamai chu kan lo lian tok ve ta hle ni don chu le hun rem chang ma sabera zolbuk sak na tlang chu kan nei mai aniang chu lalpa zaliana chuan an ti hluta midang te po in niang miang an lo ti cleara engpo ni se ka upale Pasalțha te u kan maba ka ti tur oma chuan han in sorbing phot maila tu na tangin kan in buat sai trananga a tha ange tin kan Pasalțha te zinga hian tu nge kal se tha kan ti le chung te chuan tlangwal an du ang thlang chuang mai sela awa tha om ve lalpa zaliana chuan an ti zom zata lalpa sialmar sukte ho beitur chuan thian pathang se nen hian kan kalange Pasalțha thang du la chuan an ti ya e khai ke ni po kan bang theinang sukte lu khai lo na ni khua po reita Pasalțha thang to na le sang du a chuan an lo ti ve khawa in zali khua zet zot an ni boka Pasalțha huai sen le ro rum tak tak po an tam na ro tun chuma an ral rel na po hian kalan in chu nak hlom reng ani ma se vai kal ngot the ni si lo awangin Pasalțha thang du la thang se ya thang to na le sang du ate chu bu lak zo ve le tlangwal enge moza hruaya sialmar khosuk te ho beitur chuan an ro rel chuan ti tluta ani chuti lai mekin Pasalțha kol nu na le lalfapa zangura chulai ngo pui chunga chuan an buai ru tak zet to lalfapa nang tali dam kho chuanga ye tuna hian rang takin in sa seng thuero ti hian ka thei chen kalo danganga muang chang lovin tlan parla kan kalna hnu a ero kal hleksu heta tang chuan leng khua kha ahlat karing to lova an khua kha helin kal zela kan kho chim lamram vong zoram walchin idailu tika chuan kan khoram walchin chu reia kalani to lovang kathisen phuba ron latur hian kan Pasalțha te nen in ron let le ngei don nia Pasalțha ko nunan anti chuan lalfapa zangura ngai dan chu anilo na samaya Pasalțha nge chu tiang te mi han ti ni mei chi ang le ka thi hlawa wanga mani thian te tlan san duai nam kan ni lo ve pen khat po ka tol don hlek lo heta hian thu top kan soyang kan dam chuak hlawani chuan kan van nei ani anga kan dam chuak zo talawani po in enge apoi viu na le lalfapa zangura chuan ati changfal maya nilo lalfapa tlanro nang tali da mangai eng tike mo kan sei pui tlang thut mai turi ni kha I theng hil ta mai em ni nangi om lo te chuan ipa eng tin nge om ta kang ke chu Pasalțha kan angin ka ti tur chu ka ti mai don ani khonga in ka thu chu nial lo ram ro kal mai ro thuai wat an lo thleng thuai tawang ka chung te khamin lo biak ngei bokang che lo lungai reng su se khuanu nan om dan tur chu arel zelang tuna kal ngal ro lalfapa Pasalțha kol nu na chuan an ti vin le deuh thata lalfapa zangura la asila ya malam tin ko wa chung chuan Pasalțha kol nu na thu soi chu she om po in alang hau lo lalfapa ka thun hial su ka ti che kha ikal don lo ani chuan kan pahnia heng ho ku ta thi ai chuan keima nge hian ka pang che ral ho te nan tha che amul pho taka ilu an lama an kho sala man khai ai che chuan I ruang hi ka phum bo mai talong ikal don lo ani chuan ka phre hau lo che nia Pasalțha kol nu na hian atum to atum tlang lo ngai lo ti chu hriat chian viu karinge ti pa chuan Pasalțha kol nu na chuan lalfapa zangura chu asilai chuan atin ta at mai le lalfapa zangura po han in ngai tu awang wangin Pasalțha kol nu na soi chu dikna lai chin omin a hreveta Pasalțha avamak don vemo kan pani hian tan zel zokila apoi viu vemni kan ramchin kan thlentika chuan thei topin kan mi le sa tenen kan lo belet ve mai don alon lalfapa zangura chuan an tidam thlapa nilo lalfapa
heng ho te hian eng tika emo min laron phatho tho dona kan pahnia nun san ai chuan hetia kaloti khotlai hi a thazok tuna kal toro Pasalțha ko nu nan ti le chuan ani Pasalțha ka kalange lo theilo ani lo chuan inun kha hlut le ang che min ron zom le thuai don ni o eng tika ma ka thenghil to ngai lovang che ti sappa in lalfa pa zangura chuan Pasalțha ko nu na dara chuan an beng thak thaka chuta an thlang kora chuan man mo takina tol liam ngal thuaya naw teu kiltin kha uluk takin dap thazel ro damin an chuak tur ani lo heng lai ruam vela hi chuan an lut ngai ti chu chianga eng mi po ni ro se an lu kan la ngai tur ani ti pa in chong mun Pasalțha ro ne ka chuan an mi te nu chu mei cher enga chuan uluk takin an bi du duwa kuro nek helama hian an nu ka mu e tre tok ko ruam lampanin an kalani om himo kan thlang koi hrui lui khu kanin lengram walchin lam an panang riau mai akati rone ka koi te zinga mi pakhatinan ti lar ta ka chuan man mo takin koi hrui lui lam chu an pan thlanghal sapa rone ka le a ho ten koi hrui lui an thlen chuan in sem dar ngal zungin nu chu an han chui le zara an rin ang nge in an hu chui chuan lui chu kanin lengram walchin lam chu apan ta ngei mai shep tak chuan kan mi sual ho mai chu in lu hi ka va khai don ru em in du chuin mu khopang min vabum na sadeu ve mole mi pa chu in nuai mi mai tur la ni aeng aya chuan nge moin han tlan chiam mai le chong mun lal thom lian a Pasalțha te ma hian in tlan bo thei tak chuang lawang ti pa chil han chak phurin naw teu an ni po an chol lo chuan ke ni po kan chol bik lawang tuna kan zuyang rone ka chuan an tiram muka chuta lengram lampanakal an nu chui lai chu an chui le tapar para enga mo chen nuwa chuan kuro nek helaya hian an nuwa top tlan mai khalama khanin muem pakhatinan tilar lara rone ka chuan chutia ni chuan an nuan thupani ngot lo chuan heng lai vela bak hian an om lo topang phim khurta khan zong ro an ti supa a om na son tlung pong phe na tang chuan a thlang lo ka chong mun Pasalțha rual ten an nu mu tuma an han kun kut lai chu a silai chuan uluk takin Pasalțha ko nu na chuan atin ko va a silai chenga me perle ruala a che zom zel dan tur po angai tu ngal rau mai ma se angai tu na ti buai tu pakhat chu a be sei aya an ma ni ron tu te an tam chu ni chuta tle ma a om na siam rem tu ma an tol son zau chu a bula thing tu chu anek cheta zau mai le Pasalțha na ran mai ni lo rone kate ang tan chuan han hu mai chi ani tlat lo naw teu phen tur oma piang phen ula bok ngal ro rone ka chuan an ti ngal tuara chuta rone ka silai chu an om naram khok rum khop chuan apuak nga dura chu zan thlaeng chu lung tileng tok chau hian a eng no ngala seipui khoti moi tu seipui tlang khochak lam hoi zong a thlengu mai chu tlang eng no hul mai chu na chun po vau mai bok tlang valte po an lom nu te nen in holo ti hriat takin chu zan thlaeng hnuaya chuan lu ka sanga thu in then lo na bia thu an lo in fa ve mola du lai nang ne na kan tiam thu di kharin omin vongdun zelin chimthlipui iang in chun le zuwa te lo sang ma se rin omin leng dun zelang o he zan lal nu hi kan tiam bia thu di zong te min hriat pui tu ni ro se te pon ti ni anima na chu zong ke ni hriat rual vani suei lengi run sang kai na tur hrevelo walung leng aten chu thlaeng no hul mai hnuaya chuan pathloi zang hang herlian a hlang ei mai khasa in kordung khok roi khopin zolbuk tual lungpui chunga thu in an kur pui dela valupa chu vela poin anaute ho zai chu avai bel paklat lat pa angai thla in awang lai huna chui kir rawa
lal mual veng le zakham lian mual veng in kara zakham lian mual anti mual hlumpul mai afura thala lobet sing dupa atro na thina chuan nau pangrual pon to chu anri chu a kha keima keisata ti le keima chon thanga ti te keima ro ko la kaninga ye ti te in an khotlang wal an ngai san te ming chu an in chal lo lava lengi terun sang kai na tur reve talo chu keisata te thian dun po zakham lian muala chuan chu zan thla eng chu lomin an thua naupang hovin an hming chal lo lava an han in buan vel te chu rala tanga enin an lo tang na sange mai chon thanga hming chal jok chu keisata hming chal tu naupang chuan angam tatlat lo mai chon thanga lom lutuk chu naupang ho hriat hlau taksi chuan a lo zuang vei zuka atakhan ni te reng se zong mui puiram thlengin kan the phar tur che nui deuh suk chung hian chon thanga chuan an ti supa chuti lai ro chuan pasalṭha kol hnu na ta ne ro chu zan thlaeng chuan omzia anei mol lo sul hnu nun hlui chui ki ralung len lam phei chu atan chuan hlatakani leng zong te lung ti leng chhor thlapui chu ani ta ne ro van duaina thlen tu ani hot mai om na bul ngen mu in ron den phut deuh sok ta ka chuan tlema han in herrem lekin athang lama tanga silai ne na ama ron ve tu pakhat chu an kam ngal thora chu pa po chu pai ang thorin a hlom ngal top mai renga asilai han so le zot pa hian thlang lama chuan atol liam zui ngal thuaya chuta silai han puak deuh zotin kol hnuna om na lai chungen mu chuan aron deng phut sat maya lo tol son man lo se zong fam khua loi to nge yang le kil thang shatvung le thang atenen in pathumin asir lama tang khan ron le hual ro kha nangni kha ngar bonga ho khan ding takin malam pan ro kenin helama tang hian kan ron le hual ve bokang tin ro ne ka chuan naw te chu an om dan tur an hril ngal zunga pasalṭha ko hnu na po a om na atanga tol thata chu a thlang lung huna chuan a tol luta an om na ngo chung chu cha thaviu ma se chu zan thlaeng chu a en ma wangin a eng u theya rin tlak khopin eng ur lo ma se enge mo chen chu a mu thei hle ni amazon an him han se deuh lai chu uluk taka asilaya han tinin a cheng chuan kaw rapa ma se a thlang lama po thom aron om le tlat mai reilo te han ngak le detin arin ange in thlang lama tang chuan mi pathum hian an ron ve chho ta nge mai kol hnu na chu han in ngai tu awang wangin a thlang lama mi nge amazon mi te chu aka masak zo kang ti chu angai tu na sa hle mai eng poni se mi pafale ar luisenin damrei kan tum hleine pahni khattal chu pial ral kaliam pui ve ngai turani tia in seru chungin athlang lama ama ron ve tu te zinga mi pakhat chu uluk takatinin asilai chu an met puak le dura kol hnuna silai apuale rual chuan chong mun pasalṭha hratvunga po achalangen muin aron den tak soka chuan chezui tur omlovin thanglama chuan a hlom thlangal topa chu vele silai rik na lama chuan chakle thlanga tang hian silai aron puak ngal zota pasalṭha ko hnuna in phen na lung chungen mu chuan aron deng khem ngal sok mai ani pasalṭha ko hnuna chu le ya chuan bok ngal thlopin asilai chu an so le zota ral ho chuan an ron rin ka ani ti hrethiam ngal thuain achaka lungpui phen tum chuan atol chho le ngal thuaya naw teu zam reng su kap ta chu cheman lo le khopa siam tur ro ne ka chuan an ti deuh thata pasalṭha ko hnu na chuan ama ami hring a hmu na lam chu han thlek le dekin ama ron hnai phei tum mi pakhat thom dim takaron kun phei den chu a hmu le ta ranglutuka asilai le ko ngalin a cheng chu han kaw ngal rapin an met puak le dura chu po chu uk deuh thotin a hnuk thla tur chu a tho deuh hroka chuta adan pa ngai te in silai hlo chu thunin asilai chuan so le ngal thuaya
chong mun Pasalțha rual te silai po apuak le thot mai ma se an ngen mu eroin ngen chu ala nei ri lovani Pasalțha ko nu na po in silai rik na lam chu an rin ka ve dot mai boka atam jok po ni ma se chong mun Pasalțha te hian an mi bei pa hi an hnai chil ngam bi khau lo a cheng rang han thla vel da na tang hian Pasalțha na ran mai ani lo ti hi an chiang hle ni an ho tu pa ro ne ka ngei po in e khai kan nau cha ha ya chu in fiam pui mai chi ani don hau lo mai ka ti nau tu phim khur hle ang cheu ati hil reng ani enge mo chen anin ka hnu chuan Pasalțha ko hnu na chuan afung ki chu han enin silai hlo chu ka khat bak anei talo tuna chun mi pa le mi pa chole chou chu kan in sat sen sok mai tur la ni anti deu supa a om na lung phen chunga atan mun han siam thatur tlema an tol son le zau lai tak chuan nawa che to hleksu pen khatlek poi tol le ni vai zongin ilubur khaka thodar nge yang anung lama tang chuan o hian aron ti teng chuaya Pasalțha ko hnu tan po ti ngai na danga om talo a om na hmuna chuan che chang lovin a om tarenga nauteu ronman ro le ro ne ka chuan antiram muka akoi te ho chu an om na tanga rang takaron chuakin Pasalțha ko hnu na chu manan han tum roka in ngamani chun local tak ro maninun hlut chuan min ron nai hlek suang cheu ti in Pasalțha ko hnu na chuan asilai cheng chu han kau rapin amaron nai tuma piang mai chu ka mai in ringin alotin ko ngal at zela han nai mai ngaman om tlat lo kilthang le thang chong mun Pasalțha huai sen in nilom ni khatiang mi pakhat po khain man ngam nange in vanep tak ve kati Pasalțha chu kani in ti ve bok tak sia le khoi nge kiang teu ti in ro ne ka chuan asilai chu da thla in kong hnu na lam chu apan phei vuta Pasalțha thate te ka ti lai che hian isilai kha da thlaro chu ti ani lo zongin a poi viu thei don ania ral thuam keng lovin hei kalo kala Pasalțha dik takini ngai chuan om dan tur chu hriat mai karinge anti chuan engtin ngei nau te hian thalan thla mai lowang ti ka hriat theiang Pasalțha ko hnu na chuan alo ti ve tlat maya chong mun lal thom liana Pasalțha hian thu ka tiam to ka hlen lo ngai lo ve tu man hriaman le khau lowang ma se hei hi lo hrero damini chua khau lowang ro ne ka chuan antiram deu muka ania hnu mi pa chu kan in sat sen zui mai don ani chule tia akuta chil han chak deu phar pa hian Pasalțha ko hnu na chuan asilai chu da thla in achem pui hriam bakta mai chu akol zala tang chuan an phora iti tlat te chuan niang miang ro ne ka chuan alo ti muka nawa khoi kho tui liak nge mo in ni chia chule thata ka zolai che hian min hril thuai ro I chung le ku te na I chin thata ka kalo hril theinan nui so deuh tak chunga achem pui han vilik zau pa ro ne kan anti chuan ka khuale tui chu nanga hriat kil kela trul love he in be na hian hne na kalo chang talo ani chuan in khua chu lo in ral ring hle ang cheu eng tik lai po in ral veng in da reng ang cheu a chu ti lo zong nakin hian in khua chu mei va pa achang hlau da nge kol nu na chuan an tilet ve sala na va le chong mun khoro pui hi nang ni ang soi thai mai chian in em I hre chiang lo hle tak mai a ti pa in ro ne ka chu an nui hua a koi te ho po duldom me vin an lo nui ve uara ku ro nek kan mi hringa chu duai na rak rei tama mai ka ti han ngoi tir vat la ti nia then tho chunga le thangan an ti chuan kil thanga po chuan ani khop mai hei zan po rei lam don to e alu khan la thuai to alo ti ve khura a eng aya chuan nge ni in poi kan soina om reng kan nei la kan hrelo heti engaral pui phiara min han phiar tak chim mai chu ni Pasalțha ko hnu na chuan an ti le a nau cha hai poi chui soi der to lom kanau te nun nai lak sak tak te kha I hre to na nge ba ka kan khoram walchin dai lu tur hian Pasalțha te hian thu kan nei khopa
ngoi renga kan ram chung kaltlang hi kan phal reng reng hle ne atir khan min shil shevat ni ula zong tiang hi thleng lo tur ani khoi angai thian pa kha om tak Pasalțha ro ne kan anti ram deuh muk chuan chu kher chu ka hril lowang che inga mani chuan seipui Pasalțha kol nu na hi han be ta che ka in ringe ti pain kol nu na chuan a chem chuan vilik zau zawa ani anu kha lo in ring ro le ti pain ro ne ka chuan han zuan zok pa hian a chem chu an vai dok puata kol nu na chu lo thleson zavin a chem chu an chho vai ve fua mai boka Pasalțha na ran lo ve ve in be an ni boka anin be tok thial thial hle ani zan thlaeng nuaya in be ti taka an chem chu ain khak trek sak sak maya atu lam ve ve po chan thabik om lovin tluk puina tham ni si lo hian thisen an in chu adun ve ve to a ma se panaran ta ne ro liam pui ti tham ani to nge yang ro ne ka koi te po chuan an ho tu pa le an hriat ngai lo Pasalțha in be chu mu no man ti hle ni tur ani ka hau hian an thlir dau mai chuta zuan zok pa ro ne ka dar sa uai no tuma ke a han chele lai tak chuan kha ke ma Pasalțha ro ne ka chong mun mi kol ti pain ro ne ka chuan leishul deuh titia chuan a chem chu kol nu na lama chuan an vai dok zoka chem hriam takin ti sa asarik no chak rual chuan Pasalțha kol nu na chu han thodeuh hokin leya chuan a Chhingchhingal rop maya a Keisata chat thot khopa ro ne kan aron sa ta ka chuan a hliam atangin thisen tharlam tak chu aron luang ngal zaya e khai Pasalțha ding ro khai phim khur hle ro ka ti reng che khamo nui so deuh taka ro ne kan an ti chuan mengsen ram chunga han ding le in akele lama man thei to lo awanga bai deuh sal chung chuan nang mi tlak tlai lo pa ilaka hin kalatlom reng reng hle ne khoi nge ato phan thleng lo long miang ti in kol nu na chuan ro ne ka han bo phei rok pa hian a chem chuan vai dok phei puata ma se Pasalțha na ran mai ni lo chim ke te tia an lo soi fo thin Pasalțha ro ne ka tan chu zong thil har sa ni tlat lo rang takalo tol son zavin akele lam a man thei to lo awanga ding het zo to lo Pasalțha kol nu na tan mun siam rem le tur lai tak chu nalua om lovin ro ne ka chuan dar uai no khop chu na lo sa ta chot mai le kol nu na po le a chuan thlep thlan nokin thisen chuan a bual ngal zu ya shep tak chuan atira in huai pang ve ne na karin ai taka in duap le view chu le chong mun Pasalțha ro ne ka ma hian tu man la ding chang ai lo ti ka hril reng che khamo ti pa achil han pik puatin Pasalțha kol nu na chip sama chuan an tham dak lopa chuta achem chu han vai phele fuwa in Pasalțha kol nu na lu le atak sa chu a hrang tanol mai kol nu na po han leng uin an thla tu te kianga chol to turin ri li pui chu adai kai ve don ta chu ti la in lal zovi po afa te pathum nau pang te chu kwa khomin zan lai ar khuan vel thleng po chun mu thil zai re nga rel theilo zolbuk tuala wal lung leng zual deuh te hlasak thom chungai thla in fialo deuh riaya a hriat an hlasak chu lo zom ve in angai tu na chuan kilti na dap lora engtika tak a pasal kol nu na te zin chu lo ho angmo ti te chu angai tu rawa chutia emo angai tu lai chuan an kom chaka an pa han khu deuh khat thom chu hreta karlova summun han ri deuh that thom chu a hre zui le a tai te pa in lo thleng to ni mo ti pa in pilal zovi churang taka tho tharin kong ka pui tleng rel chu an nam tol roka ma se a be sei ang reng in a pasal tha kol nu na chu a muta hau lo mai pilal zovi makti chu a hoi maya pona chuakin an hoi kual vel thin kholaila are thua to mai boxi zolbuk tuala wal lungleng fal deuh te ti lo thom nei re nganom to lo
beidong takin in chung lama chuan alut le ta amu fel deuh chawang tia an kom hnuai atang chuan a pasal odik tak hian zovi ti inaron ko le ta pilal zovi ngai renga thathei ta hau lo muto lovin thuk mei chu anun zui ngal thuaya chuta anaw te chu thlabar em hian aron trap chuak le ta pasal thanu puiti taka thil om dan chu a hrathiam takuar mai an pa te chuan buaina engemaw takan to kani chu aring het ta mi maya aril ru chu amang ang ta hle mai afa te lan la te si a pasal hian lo thi san ta se engtin nge ama chau chuan afa te hi ayan kol ta kang tia in ngai tu in tap chak mei enga chuan thu in abianga chuan mittuya luang ta zoi maya chuta anaw polokin Pasalțha thangdu la te in lam chu apan tanal nala jinglam bo ruak athotan to a mingaron ko tu awang chuan Pasalțha thangdu la churang taka tho ngal thuain annu po aron tho ve ngal wata annu in thuk mei chu lo nun satin Pasalțha thangdu la chuan an kong ka pui chuan honga lalzovite nu fala ni rengin engti zai ziang ani tangai tunang hun ate poipanga om ta emni Pasalțha thangdu la chuan phok deuh takin alo tia poipang ti lema ku thangdul keizong ka ngai renga thathei to hlek lo mai zan lai ar khuan pelvel lai khan kan pa chuan min ron tloni aron khu deuh khara chu ba ka kan kom hnuai atangin min ko thin dan ange in min ron ko boka tin kanaw te hi thlabar em in aron trap chuak boka keizong ka ngai renga thathei talo mai pilal zovi chuan mang an mel tak hian a han tikur deuh hlaka chu thu zet chuan Pasalțha thangdu la meu po a thong hle mai an ngoi deuh wangin a vai bel chu an beng mola lalzo eng po ni se mong te po han hung ve phat ta che Pasalțha kong nu na te chuan eng em an tilo tura ngai la eng po ni se khuate po han var chiang phat mai sela ni an zu chip kal chu ka be sei ang ai da in an rei chu ka tilam hreta kan ma ti tura in sop ut mai boxi nen khua han var sela lal in lama ka han kal aniang chu a tulta ni le kanaw te pani Keisata le chhon thanga te hruain an sin kan wangai chang aniang chu a vai bel la kai pa chuan an ti deuh chara khua eng chiang ta ti chiang turin dai tam vate an chiar nawa orrang le hleikap senin dai vela thing an bori le suo to sa huai point jing nilulang tur chu poiti ni om fashanin thinglera athu kun chal mai bok kan soi fo thin sei pui wang khomoi tu sei pui tlang chip thlengu mai le atlang chip kolvul mai chu jing ni chuak tir chuan achun eng le pu to mai boka naw pang rual te po an dan pa ngai te in nap tapir per chunga Chhingchhip hum tratin khoi molaya an da that nimin lama an se phung lai chua chu kutle lama hum tra chungin tuala an tlan koile zar to then khatla an u te dai tam vate per tur trap chunga nap su dok zok chungin an zui ve dor boka Keisata te thian dun po jing ma taka thovin mi te anga farnu chhor tham la nei velo ta chu jing tuifim chu tuma in lampan kha an nia hemi tuk tak hian an tlai ang reng phiana an dan pa ngai te in zakam liana muala naw pang rual se phung in sik tir chu ring fe in an lo aw le ul to peka naw te lalmual venga upa hreizona te sial ek nor se phung khi an huai theilu tuk achak pon chaka le peka chuan hretoro Keisata chuan an tilu lunga naw pang hola chuan an oi na samai si an mingai san Keisata mevin chutia an soi phei chuan ka hoa ngai thla in hiu chu nge chu that don chu voina layang an ti sap renga chuti lai chuan dai tam vate perakal naw pang rual khat chu
lau nei ti hriat tak hian khaw chung lam panin an tlan hloka an hmel chu hlau na le thlaphan na ina khatani zolbu ka tanga ho tur tlangwal then khatten lo dangin engthil nge ni tangai ti in phok deuh fe in an lo zota naupang ho la chuan an hlau luata engan soi hlei thei si lo kot chua ti bak engma soi zui thei an nei tlat lo rang takin lal in lama tlangwal ho te chuan an hruai ta chuta lalpa zaliana chuan naupang rual chu chik fe a han mel kual den denin a vai bel chuan pakhlat hlata taya teu engma hlau tura om lovania hadam takhan han omula engthil nge ni tangai chuti tak maya hlau thlabara in ron tlan chiat pui tak chiam mai chuni han soi teun nel om taka an ti dam thuam chuan an zingani khosha deuh ber lalpuya chuan lalpa i kan thian ho hian sontlung muala belphuar ra tlan sawa chan tumakal kan nia ma se ko chualung do khan tunge moni abok khup zong in alo muwa athi to nge ni chet po a che lo nia apuan ven portrait na sa to mai kan hlaulu tu ka kan ron tlan sia ani khurdeu bap chunga anti chuan taya in chiang mo lal zaliana chuan an ti he ho a o lalpa kan chiang e tuna po khian ala om rengang ma se kan hnai ngam lo awangin tunge ani kan hre thei lo wani lalpuya chuan an ti le a lalin chunga om ho chu an thu hriat chuan a thong hle mai tu takni mo ti chu an zo na lian berani ta tlangwal teu kan naupang te thil mu chu han chian thuai teu nang phunga ka upa te le kan Pasalțha te ho rang takin lo zu ko to midang zong kha tu na ko chuala ma tlan thuai ro taya teu in fele nang ni chu ti khan in ho thei tawang lal zaliana chuan an ti zui zata tlangwal te po ko chuala ma chuan an tlan liam hal thuaya asia apiangin an thian te chu an zui ve ngal zel boka ko chualung do a thinge adam ti po hriat lova bok khup zonga mu chu seipui tlangwal te chuan han hnai thuain an han kai thala an be sei lo le an rin lo lutuk main an lal fapa zangura alo ni rang mai seipui wal rual te chu an buai ta phat le mai chu tiang taka an lal fapa han om tamai chu angai nan shelo tlang hle a khoi ange Pasalțha ko nu na hi ti chu an zo na lian beranita rang takin lal in lama an lal fapa chu an zon thlangal thuaya lalpa zalianan a fapa chu tiang taka ina ron thleng tamai chu a hril hain a thin rim hle mai lalnu sang lunila mang angin a fapa thi chonga om chu alo trap hom boka bol pu chuan rang takin an buai pui ngal zunga e khai lungai su hei amar po tha khopania eng e matilovang an ti chara seipui wal rual le Pasalțha rual te chu an in hum ru ngal at to mai ani eng po ni se thilom zia chiang taka an hriat hun tur chu an lal fapa alo hara thilom zia asoi thei tika a chiang don chawani chun zom le zel tur